Hmeithai fapa Thangseia bung 70na kan lo chuangkai chho leh ta. Pen deuh vawk vawk tawh ang aw. Chhia leh nghal mawlh mawlh ang. Thangseia pawh tunah zawng Zawlbuk te pawh kai ve tawhin a nuin ngaihtuah ngai kan nih tawh loh hi maw? Hei chemi nen kan ni tawh a, Zawlbuk te pawh hi kai ve tawh lang a tha ang a ti bawh zui a, Zawlbuk pawh kai kha ni reng a, Zawlbuk a han kai chu kai thar buan lam pawh a hmachhawn lem lo. A nihna takah chuan Thangseia lo buantu nih hi an chak lo ru theuh a, a chhan pawh Thangseia hmingthanna hi an hriat hmaih bik reng reng loh vang a ni. Ngawi renga Thangseia pawh invawm lut ve mawp maiin a duhna lai tak mai. Bawhbel kianga mut hmun a rem hmak mai a, a tu khawh kha a be lem hlei lo va. A tua mah chuan an lo be lum lam teh chiam bik lo bawk. A hma ang tho khan thian tia chhiar tur hi an vangkhuaah hian a la nei ta chuang reng reng lo va. A neih chhun a nu leh Chenpui chauh mai lakah hian a lungawi tawk em em a, a buaina tawk chu a nu leh a farnuah hian a hmu ve em emin a hlimna tawk pawh a hmu tel tho a ni. Hma lam pana ke pen tura thinlung lian tak mai a nei a, lal leh khawnbawl te El ni hauh, er ni hauh si lo hian el rilru deuh rana ke pen thin mihring a ni. An hun hmasa lamah bak ber em em a nun lo hmang tawh an ni a, kha nunah khan kir leh hi tum lo reng reng. Ni tin maia lo lama a nu nen chenpui nena liam tluk tluk zelin buh seng nun a rawn inher chhuak a, buh an seng tak tak te chu thahnem a ngai thin mah mah em mawn le tih tur hi ni a, a hmuh theih det det atanga khaw thim fel deuh thleng mai hian a bei ta ngar ngar mai thin a. Chutiang ang nun zawng zawng hmang chho mekin dik taka sawi chuan Thangse te ri te ho erawh hi chuan an ruiah Thangse te an awm hi nuam an ti em em a. Thangse zara buh seng hma nun atang tawh khan sanghal sa hi an phang meuh lo va, an nghei meuh lo ti ilang kan sawi sual tampui awm lo ve. Pasal tha tia sawi leh chhal chu Thangse hian a la hlawh chiah lo nang a. Amaherawh chu a salak theih zia leh lalsa barhtu ber a nih dan te, tin an vela miten an rin tawk zia leh an mang an leh buai nikhua deuh te hlauhna ina tlak buak apiang mai a. An pasal tha Thawmliana te lam pan lova Thangse an pan fo tawh danah hian a lan a lang chiang em em a. A thahrui ngah zia leh a huaisen zia amah hre chiang tu apiang ten ha hipin an sawi theuh thin. Chutiang thil a nih avang chuan tlangval tam zawk pawh hian an chung en vek tawh hrim hrim mai a. Tin, khual thuthang in an vangkhua a thlawh khum thei bik hauh lo va, Ngharchhip chu engti kawng mah a thlawh khum thei lo a nih miau avangin Khawzawn khua mai bakah khawpuk khaw ho te chu mai chu la ni lo va, Pasaltha zatin hawl a nena an chet lak tak dawn dan zawng zawng mai te chuan an khua a rawn nghawr thleng ve lo thei lo va, Pasaltha Kiliana nena an inmal bei dan chungchang ngat phei chu amah Thangse hian an sawi dan zawng zawng hi bengkhawnin hre vek ni se lang za takin a nuihpui ngei ang. Chutiang ang dinhmuna a han din chhohna chhan pawh Pasaltha Zatin Hawlan a fuihna kawng kha a zawh tha em mai bawk a, kha thil khan nasa takin mite ah hian hna thawk tlat a ni. Khawzawn Lalfapa te thian ho Pasaltha Kiliana lung leh thin a barh dan zawng zawng te nen lam chuan an khua hi rawn kangkai vek tawh a. Lal in ngei pawh a deng chiang tawh hle a ni. Thudik a nih leh nih loh erawh amah Thangse chu zawt dawt ngam awm hek lo le. Amah lah chu a tawng mawh chi a lo ni kher kher nen a ruk tak chuan an ṭih deuh thum tawh a, tih thinur hi an hlau ru vek tawh zawk a ni. Pasalṭha Thawmliana te ho pawn han er ru viau thin bawk mah se, salak lamah an pha tawh thlawt lo va, tin tlawmngaih chungchangah la an pha tawh hek lo. Midangte han dawmkan leh han puih kawngah lah hian an pha tawh thlawt lo va, tin pasaltha Thawmliana tak pawh hian khati khawpa zatin Hawlan a cham chil avang khan a theihna a hlan chhawng dawn a ni tih a hriat chian em avangin Mal leh mal phei chuan a hmachhawn ngam tawh lo hrim hrim. Tin, Thangse khawsazia han en hian midangte erawh chi a nih loh dan leh chungtlak chi a nih loh dan an hmuh chian em avang hian a lakah lungawi lohna pawh an nei zui lem bik hauh lo va, khawkhat pasal tha an nih angin chu an nihna chu Thangse hian a la zah thiam hle thin a ni. Buhte an nufa thum a, chhek ve tlauh tlauhin zema an khung ve tlauh tlauh reng tawh a. Nikhat kan thiar leh zawngin Chemi kan zo thei tawh mai ang a ti a, ni ta tur thlira Thangseia leh Chenpuite Leikapui lama thlifim dawnga an thut dun vang vang lai chuan Kawtchhuah atang chuan hmanhmawh tak mai hian khualval pahnih hi an rawn pen lut dawr dawr mai a, an mi hmuh hmasak te hnenah chuan Pasaltha Thangse te in khawi lai nge tiin an rawn zawt chawt mai a, khual val ten Pasaltha tiin an rawn zawng ta tlat mai, an khuaah hian Thangse tih ngawt la ni mah se lang, khual valte ka atang zawngin pasal tha nihna a rawn lut ta tlat mai a le. Chung mite pawh chuan Thangse te inawmna chu an lo kawh hmuh sawk sawk a, an hmel enin chung khual val pahnihte chu an hmanhmawhin an mang an hmel em em lehnghal. Reilote ah chung khual val pahnihte pawh chuan Thangse te in pawh chu an rawn hmu pha ta mai reng a. Chung mite chu Thangse phei chuan a lo hmu lawk lo leh nghal a, tlang hrang hrang te chuanin a hma lam hun tur a lo ngaihtuah leh veng veng tawh a. Chutia a rilru kawm a ngawi reng a, tlang lam a lo thlir veng veng lai chuan U mikhual An ang lutuk tlat mai khu, kan in lam an rawn pan tlatin ka hria, tiin Chenpuii chuan Thangse chu a han kheuh zauh mai a. Thangse pawh rawn harh chhuak zawkin Chenpuiin a thlirna lam chu rang tak mai hian an thlek ve vat bawk a. Chutah rang tak maia a thut hmun chu han thawhsan nghal zawtin Chhei dil a te lah ni reng chuan a, tun ang hunah te a engtia rawn lang teh hlawl mai chu nge mawn nih chu le tiin Leikapui lam Leikapui atang chuan an tum thla nghal auh mai a, Chenpui lah chuan i he lo hian a u chu a zui ve nghal zat mai bawk a, an mual a. An unauva lo ding chung hian Dila te chu nui sang hian an lo nghak ta ngawt a. Dila te pahnih pawhin Thangse chun rawn hmu rang ngang mai a, rawn kawk zauh zauh chunga chak tak maia rawn tlang nghal par parin Thangse chuan ngawi reng hian a lo la melh reng a. E khai Seia tia han inchelh chat chatin Thangse chuan An hnung lam han melh zawk pah hian Chemi heng mite hi keimah ang bawka i nuṭa i u tur te an ni e, ka thian neih ve chhun te an nih hi aw, ani hi ka farnu neih chhun chenpui a nih hi tiin aw han chhuah zung zung a, chutah Dila te pahnih han melh lehin Tawia chu a ngaihtuahawm viau em? Nge a dam lai hmel ka hmu hman tawh dawn lo zawk? Tiin aw chhuah thum ta chhak mai a, Dila leh Tawna mak tiin an meng phawk nasa teh e. Thangse chuan. Thiante u, mak ti mak ti buai vak duh lem suh u. In hmelah khan thinurna a lang nasain hlauhthawnna awm zawng zawng te kha in thup thei reng reng hleinem le. Khatiang ang hmel hmai in pu lo hmel kha ka lo hmu tam tawk ve tawh bawk e tiin tawng a lo thlah khalh zui leh nghal zat bawk a. Ni hnih chhung kan thutpui lai kha chuan vawi khat mah Tawia chu a rawn harh chhuak reng reng lo. Min kalsan em lawng chu maw tiin dil a thaw ta hawk mai a. Thangse chuan in mal beihna nge ni a, ral kut tuar nge ni a, dam lohna in a tlak buak zawk a han ti leh thuai a. Chutia kawtkai intinchilh ta reng chu nu ber Pi Mawizuali chuan Taia Khalaiah engah i dinpui reng mai le? An hah dawn vei tawh vei tehlul nen chuan inchhung lamah hian lo lut ta che u maw ti a a rawn koh takah zawng Thangseia pawh chu harh chhuak nghal zawkin a ni dawn tak maw tiin inchhung lam panin an inzui lut ta thuai a. Thut hmun te han rem felin chenin tuisik a rawn pek chu am tak mai hian a han lem khawlh khawlh a. Dila chuan vaibel han lak kai pah a han pak tual chung hian Seia englo a nia, ni tam a la liam hman hauh lo, buh thiar buaia kan buai em em lai khan Mak tak maiin bual buai runpuiin min nanga chhung tin mai te lu leta kan tan em em laiin Bialpui Pasaltha Hrangliana leh a chek kawi ten kan vangkhua an rawn kai tlat mai pek a. Heng mite hi an tum khat rawn kaina pawh a ni tawh lo nghe nghe. An rawn kai hmasak lamah pawh Zawni nasa taka rawn beiseiin an cham chilh rei hle nghe nghe leh nghal a. Tun tumah pawh Zawni bawk chu an rawn tin zawn leh nghal chat reng a. Keini ho nen lah kan lo inlawm ve kher kher tawh bawk nen. Chutianga tha te te a rawn beisei leh rawn riam satliah leh tura kan ngaih laiin zan lam a lo ni a, Zawnite runah keini pawh kan kai ho ve leh kan kai ve leh ngei mai. A tak takah chuan bialpui lam mi an rawn lan tak avanga in lama riak kan ni nghe nghe zawk awm e. Chutianga zan lama kan han leng tlang a kan han titi mam mam chu a tuk khua a lo var a, zan lama Zawni te unau an ri mai chu duh tawk lovin khawi nge khua lah mahni selang tlangvala pumpa hetianga awm tlaw ngawt mai zawng a dik lo ve, buh te pawh chu kan han chhekpui ve bawk ang cheu chu mawle tiin. Kan inlawm khawmna zingah chuan Pasaltha Hrangliana leh a hote chu an rawn tel ve ta mauh mai a, keinin lo dan ngawt thu awm bik si lo va le. An Pasaltha Hrangliana khan Pasaltha tia chhiar tur leh sawi tlak kan awm loh zia hi a lo hre lawkin a lo zir lawk vek ni tur a ni. Zan liam ta lamah ni se Zawlbuk lamah Buan tur mumal an hmu lo bawk nen. Min rawn puih takah phei chuan kan hma chu kuak hian a ko ve duak duak lo thei lo va. Chaw fak tura thlam lam han kan pan sap sap laiin Zawni te sawi te chu vaului lamah insil thlan dai turin an liam zui nghe nghe kha a ni. Keini pawh kan va insil thlan dai ve ang e. Tian liam phei chu ngaihthat lohna em em pawh kan nei hran lo. Amaherawh chu rei a ni lo, sawi zawk chu mang angin a rawn au ta chiam chiam mai. Chu ve leh keini ho chu engkaw sawi set set lo hian kan tlan phei nghal pawt pawt hlawm a. Amaherawh chu vaului kan va thlen ve meuh chuan an pasal tha ber chuan Silai nen min lo tin ta teu mai si a, chu mai bakah Zawni leh Sawi te an lo kuah ran tawh mai leh nghal a, kan tan chet lak ngaihna vang tawh khawp mai. Amaherawh chu Tawian a ngaihtuahna. A hmang fim hman lo nge mawni dawn ni? Pasalṭha Hrangliana chu zamna tel mawp lo hian thlam banga a thiah chempui nen ngei mai chuan bawh a tum ta mai a le. Chutia bawh a tum mek lai chuan Zawnin Tawpa khan Tawia chu Pasalṭha Hrangliana a rawn bawh khalh ta tlat mai a. Pasalṭha Hrangliana pawn rang lutuk tak maia silai her nghal zawkin Zawnin Tawpa lam hawi chuan a han hmet puak nghal thawr mai a. Amaherawh chu a vanneia siamin a hmanhmawh luata sahuat ber laiah fuh lovin a malpuia a ruh khawih lovin a fuh hlauh mai nghe nghe a. Pasaltha Hrangliana te ho hian kan beih let ngam hi an ring chiah lo te pawh a ni mai thei. Amaherawh chu mahni bu zawlah zawng tawlh kan lo tum bik loh bakah nang leh kan pasal thain nun chan eng emaw chen min lo zirtir ve tawh bawk a. Thawk leh khatah inthurualin kan bawh let ve ta thut mai a, Zawni nuta te an lo awm ve bawk nen. Pasal tha Hranglian atan tak pawh silai zen han sawh lehna hun a nei bik hauh lo va, keini lah buhseng a liam mai kan ni a. Hriam hum chhuak mumal kan awm loh mai bakah kan hmanraw chuh te chu a tha tawkin a him tawk lo hle bawk si. Amaherawh chu mahni bu zawlah zawng kan theih tawp chhuahin thih ngam lupu tak meuh meuhin kan bei let a. Zawni nuta pakhat chu tlan thuai tur hian ka au ta tuarh tuarh a, ka tur a ni ber zawk ang chu. A chhan pawh A inzat chiah mai a inbeih ralah chuan hriam kan inhum ropui deuh hleih deuh hlek a ni. Rang tak mai hian midang a han pun te pawn an thil tih lai tlansanin min chhan turin an rawn tleh ta dul dul mai a. Tawia leh Pasaltha Hrangliana erawh lo inla mal thlur ngar ngarin vanduai thlak takin Tawia chempui hum lai Thlama an riah chilh an riah tir tawh mai mai rawn hum chhuak a ni bawk a, a fawng bulah chuan a bung ta hmawk mai a, chuti chung chung erawh chuan Tawia chuan tawlh a la tum bik hauh lo. A darah leh a nak bawrah Pasaltha Hrangliana lu lak chem hnu hma a awm ta tlat mai. Keini lah midang nen kan lo inbei buai ve mek bawk si a. Tawia tlu tawh hnu sahlum ngei tum a, pasal tha Hranglian an chet a lak lai tak chuan ka chungah eng pawh thleng rawh se tih thinlung ka pu ve ta. Rang tak mai a kunin ka ke bula ka lung hmuh hmasa ber mai chu chharin kan vawm pawp mai a. Vanneih thlak lutukin a mit vei lamah tak mai hian ka zuk vawm fuh hlauh mai a, ka vawm del sak ta nge phei chu ka hre hauh lo. Kan khawmi leh sate thawm a rawn hnai ta bawk nen. Bialpui lam chu rang tak mai hian an insaseng zui ta ngawt mai a, Zawni te unau pawh him damin kan chhan chhuak thei hram a ni. Tawia leh Zawni nuṭa te pahnihin hliampui an tuar a, bual bialpui lam mi ngei mai pawh khan silai hum zawk leh Thuam pangngai zawk hum an ni nang a, hliam pawh kan pek ve hman ngei mai kha. Tichuan, Tawia erawh a tluk atangin biak zui tur a awm ta reng reng lo va, silai hum lam zawk an nih avang leh hliam tuar thihpui tham khawp Tawia'n a tawrh tawh miau avanga um zui tawh bik lovin a zep thu cheng lo kan um zui ngam chiah lo a ni ber mai e. Tichuan, Tawia a thal ta miau mai si a. Hmanhmawhin inkhaw lam kan rawn pan ngawt mai a ni. Nang lo chu innghahna tak, innghahna tlak kan hmu der si lo. Lawmpa chuan min lo la nghah thlen thlen theih hram ka beisei. Run kan tawh, beih kan tawh atanga vawiin hi Thlanglen kawlah tum ruk ni a liamna chiah a ni dawn ta. A han ti chuai ruih mai a, muangchang a thang se chu han dak chhuakin chung lam a hawi a, a maimi chhing vang vang mai. Dila, Tawna, nangni chu han riak hahdam rih te te ulang, kei erawh hmanhmawhin ka lo va liam thuai thuai a ngai a nih chu. Ka thian, min lo nghak hram hram ang che. Mi dawi zep te hriama i fam mai mai tur a ni lo, tiin an phun bal bal a. A rawn meng chhuak leh mitmeng chu a inthlak ta hlawk mai. Ka nu, Khuangtuam khaw lam hawia ke ka pen a ngai tlat a nih chu. Thlasik a ral thleng pawh a, kan vangkhuaah leh kan inah hian ka la rawn kir leh lo a nih chuan e tai zawng ral kutah thi ta ni maw? In lo ti then mai dawn nia. A chhan chu neih loh khaw lam ka pan tlang dawn tlat avang zawk a ni. Ti zawng mai sawiin a insiam zui ta mawlh mawlh mai a. Chemi chaw kha lian tawk tak khan min han fun sak la, sarep pawh kha tul khat kha ka pai turin han buatsaih nghal rawh aw. Min ngaihtuah reng reng suh u. Hmabak tam tak la nei ka ni a. Chung ka hmabak te chu ka hlen chhuah hma loh chu Thangse hi ka thi mai mai dawn reng reng hleinem tia han nui hak hakin Pi Mawizuali pawn a fapa chu dan tum min dam dan tumin awmzia a nei dawn lo hle a ni tih hi hrechiang em em a, a fapa luhlul leh ngawhngawl zia hrechiangtu a ni. A rilru a siam fel tawh a ni tih a hriat avangin Taia kan neih chhun i ni a, ral ramah mawl takin chet la ngai lo la, fimkhur takin aw tiin a chah mawlh mawlh a malsawmna a hlan zui ta hial a, reilote a Thangse chu inpeih nghal at a, Luhkapui lam han pan pah hian Dila te pahnih chuan melh a, nangni chu rawn hmanhmawh lo law law ang che u. Tiin a han nui lui sak sak a, Dila te pahnih pawn Thangse chu chelh muan an tum reng reng lo. Amah maia a tlang par par chu an duh ber zawk a ni. A chhan chu Thangse rual chuan khaw lam pan leh nghal dawn ta se lang. Lam thui tham tak mai an zawhnaah khan an chauh ve hle tawh bakah tha thar ve ve pawhin an khan dawn lo lutuk. A hnuk muangtu mai mai an ni dawn a ni tih an hriat avangin fimkhur tur chuan an han chah ve bawk a. Thangseia hmanhmawh zet maiin a liam zui ta par par a. Thangsen a chah lawk angin Pi Mawi pawn a pa Pu Thura chu han sawmin Lal in lam an pan ta thuai a. Zanriah bar a hun dawn hnai ta deuh bawk nen Lal chhungkua te chauh mai lo awmin khawn pawl te ho pawn lo ṭin zo tawh niin a lang. Pi Mawi Zualin Lal hnena a fapa chin a han sawi zung zung a, Lal tan pawh han ui kual velin awmzia a neih tawh hmel loh bawk a, Aw a ni maw? Eng pawh ni se him dam takin a lo kir leh ngei ngei turah a ngai ang. Thian tia chhiar tur te pawh a lo nei ve lo a ni maw? Tia han nui deuh huk hukin inrawnna hman a awm lo a nih chu. Thangse pawn thiam lohna engmah a nei lo ve. Mipa te hi zawng a tulah chuan hmanhmawh taka kan chet chhuah chang hi a awm fo thin a nia. Tih pa Pu Thura chu han melh zauh zauhin, Pu Thur, inzawhawm a nih leh nih loh pawh ka hre chiah lo va. A, a nu awm tho nang a, kan Thangse chanchin thang vel hian inbeng a rawn luh ve tho mai ka ring a. Heng a chanchin thang vel te hi a dik chiah ang emaw chu le? Nang a pu ber i ni bawk a, i hre chiang deuh turah ka ngai e, tiin a thil hriat chian chak em em mai chu zawt ta phawng mai a. Pu Thurap chuan Mawi chu han melhin a nui suk suk a, Dawt ngawt zawng a nih loh hmel deuh e, ti ngawt mai changin Lalin chu chhuahsan ta thuai a. Lalpa ber pawh chu a thaw huai zawk a ni. A chhan pawh hmeithai fapa Thangseia nghar chhip khaw pasal tha tiin miten a chanchin an la sawi ang tih a kha a rawn thleng dik chho tan dawn mek niin a lang tlat alawm. Thangse liam ta erawh vanvar hnuaiah pawh chawl map lova chak tak mai a liam pur purin A mitthla tawi lo chu eng thil dang mah hi awm thei lo hrim hrim mai. Khuangtuam khua zawng zawng a han mitthla kual vel a. Tawi tana tawi aiawh a ding tur awm ang mi reng reng a hre lo bawk nen. Tin, khuangtuam kawng kher kher chu a lo bel hneh ve tawh bawk a, vanvar hnuaiah pawh pen hian a peng a peng sual eih lo hrim hrim. Khawvar dawn hnaihah thingkak remchangah thu mu leh zawkin a chawfun lian tel tawlh chu ni chhuah sarah chuan sarep rawhlum hleih loh nen chuan a khel lawng lawng mai a, chi chenpuiin a lo dah tel hlauh erawh chawlem ti nuamtu a tling thung. Chutiang ang zel an hnih leh zan khat a kal meuh chuan khuangtuam khawthlir tlang a inpal thleng ta hlawl mai a, khawthlir tlang atang chuan khawchhung chu a han thlir vang vang a, Tawite te in lah chu a lang chiang em em mai lehnghal a. A han en rei deuh hnu chuan lut chhuak an awm sek danah Tawia chu natna khuma la mu ngek a nih hian a ring tlat a, thi mai turin a dah phal lo hrim hrim zawk. Thaw deuh huai chung hian chawlh pawh chawl rei lovin khaw lam panin a kal zui leh ta par par a. Reilote ah kawtchhuah inpal thlengin kawtchhuah pawh chuan han din chawlh muan pawh chu a tum tawh lem lo. Khaw mipui a lo hmu piang mai te lah chuan an zui nghal hul hul zel leh nghal a, a chhan pawh Thangsean vangkhua rawn kai hlawl chhan hi an hre ve vek a, Tawia leh Ninang, Dila leh Tawna Thangseia koin an liam tih kha an hriat ve vek vang a ni. Tlema patling deuh hlek tawh chu Thangseia chuan amah a rawn hnaih mek avanga han melh zawkin hlauhthawnna ruk tak erawh a nei ve tho va, amaherawh chu hriat chian vat a duh avangin ka pu ka thiana chu a la dam nge min lo liam san hman tawh a han ti mawl tawp mai a. Chu pa chuan Thangse chu han melhin, Pasal tha, i thianpa Tawia chu a la thi lo ve. A fei ngat ngatin a tuar a chhel khawp mai. Khitiang a nih reng hi chuan tuar chhuah hun a nei ngei ngei ang. Tia a chhanna chuan Thangse pawh ti thawl hawk mai nghe nghe a. Hahdam suai suai mai hian a inhre bawk. Tawia te kai chen chu Thangse chuan kai zui nghal thuai in inchhung a han pen lut chu Tawia unau te leh a nu leh pa ten lo melh rawn thap in Thangsen han hmu thut chu Tawia farnu te phei chu an tap nghal hlawp hlawp mai reng a. An pang ber phei chuan Thangse chu rawn hnaihin, Pasal tha ka u saw kai tho rawh, i kai tho thei ngei ngei ang tiin a rawn nawr zui ta bawk nen Thangse nuam tih loh ber chi a thleng leh ta hi ni ber. Tawia pawh khum aia hmel dang var pap mai a lo mutin a thaw erawh a pangngai hmel em em thung a. Thangse chuan Han pan hnaiin chiang tak mai hian an melh a, a hliam an lo tuam ber bur mai te chu han melh kualin a inhum ruh ṭalh ṭalh mai a, muangchang hian Tawia mutna chu a thleng phei a, Tawia mutna kiangah han ding vangin a han thlek vang vang a. Tawia ka thian neih chhun tlem te zinga mi nih kha maw? Nang nen kher kher phei chuan kan inzawmna thuk tawh em mai kha. Ka rawn thleng tawh asin, i thisen phuba la turin i thianpa ka rawn thleng e. Tum khat tal chu min han meng ta che maw? I mi duhsakna mit meng pawn min ti chak ngei ang le, a han ti ve duah a. Mak tak mai hian Ni eng emaw zat harh reng reng lova mu ngar ngar tawh Tawia mit a rawn che ta dar dar mai a le. Muangchang hian harsa tih hmel tak mai hian a rawn meng chhuak a, thihpui tham liampui a tuar chung pawh chuan Thangse a rawn hmuh ve leh chuan a la nuih lui hram hram thei tlat nia. Ka chem kha bung lo se lang sawng, Seia, kha mi tenawm pa kha ka that ngei ang mawle, a la rawn ti chhak chhak mai a. A aw a tham chhal danah thisen a hloh tamin A chau thawkhat hle tih zawng a chiang ngawih ngawih a ni. Ka that ngei ang mawle a han ti leh sap sap a. Chutah zawng Thangse chuan, Tawia, i mi duh ber chu nangmah ngei khan i that ang. I that dawn khawp. Nangmah ngei hian a lu pawh i khai ang. A nung chungin i hmaah hian ka rawn ṭhingṭhit tir ngei ang. Chu chu hmeithai fapa Thangse thutiam a ni e, a ti thum ta chhak a. Thangse chuan muangchanga tawia kiangah chuan thut hmun han remin a thlan te chu a han hui kiang pawk pawk a, a kal chak bawk a, thlanin a bual hneh ve khawp mai. Chutih lai chuan Sangkhumi te, Zawni te ho chu mawi leh mawi lo pawh dawn zo lo hian an rawn tlan lut rawk rawk hlawm a. Thangseia a lo kal a lo thleng tawh a ni tih an hriat avanga thli in na taka nuai ang mai a rawn vir thla nawk nawk an ni ber zawk a. Thangse an han hmu thut chu rawn pan hnaiin tap ring ngam si lo hian Thangse darah an bei a, an tap sai dar dar hlawm a. Thangse chuan, E Zawni, Sangkhum, lungngai mah ta che u, Kan thiana hian min kalsan dawn reng reng hleinem. Mut a kham lo deuh hlek a, a la mu am mai mai a nih hi. Mi dawi zep te ral thuam hmang a, fam mai mai chi a ni lo tiin a han thlamuan ve ngei a. A duh hunah hi chuan tawngkam te pawh hi thiam ve fu thin. Tawia lah tui takin a muhil bawrh bawrh ang hian a mu tlat mai bawk si. Eng emaw chen an han thut hnu chuan Thangse duh lo chung chung chu Sangkhumi te chuan an hruai chhuak lui ta nge nge a, chawlh hahdam i mamawh tiin an hruai chhuak lui ni ber zawk. Sangkhumin an in lama hruai tlang a han tum chu tun tum zawng Zawni te inah hian ni ve rawh se, a inkar thlakin le tiin Thangse a tang ta tlat mai a. Sangkhumi pawh a lungawi lo lek lek a ni. Kan in hreawm i ti em ni? a ti ta hial a. Thangse chuan, Khaih, Sangkhum, chutiang ang lam hawi zawng chuan ni hauh lo ve, ka sawi tawh kha, a inkar thlakin ka tih kha. Hei erawh hre tel lang ka duh tho mai. Ei leh in chungchangah te, min mikhual dan chungchangah vui leh vaina hi pakhat mah ka nei lo hrim hrim a. Amaherawh chu, kei ang hmeithai fapa ve mai mai tan chuan e, khawkhat lal inah hi chuan thla ngam sa ra thut hmun han rem hi a harsa thin em mai a. Tin, i pa leh a khawnbawl te rorelna tur leh An tihtina te pawh hi ka dalna chen a awm ve thin bawk a nia, tiin thiam tak mai hian a han hnial a, chutah zawng lungawi chiah lo, lungawi lui ang si hian Sangkhumi pawn a buk khum ve ta nghat nghat a. Zanriah te Zawni te inah chuan barin a sawi lawk ang ngeiin a sakhi kah ki ah chuan a ipte pui a bang ta vang a. Vaibel te han pak muang leh talh talhin reilo te ah tawi te in lam panin Sangkhumi te unau an rawn lan takah zawng menpui turin an liam thla leh ta diak a. Thangseia meuh pawh tawia kiangah han thu lehin zan a lo rei deuh a, a chau ve ngang ni tur a ni. Tawia mutna kiang maiah chuan Tui tak mai hian a muhil ta bawrh bawrh a, Sangkhumi te pawn tih harh hlau tak mai hian ngawi reng leh thawm dim em em in in lam an pan san ta zal zal a. Chu zan chu Tawia kiangah tui tak mai hian a muhil bawrh bawrh mai. Kawl a eng det det ang tihah chuan thawhphan nei map lo hian a han meng chhuak a. Che thei si lova ngawi reng a amah lo melh reng tawh tu Tawia nen chuan han inmelh vang vangin Tawia'n tuisik a rawn tih takah zawng tlem te rang taka han tulh thuaiin Thiana tikhan lo mu no hnap phawt mai rawh aw. Kei zawng, i hna chanpual i la zawh fel loh deuh i. i zawh fel theih nan ka va vai eng zuai zuai ange tia awlsam awm fe a Tawia chu han tawng thlamuan ve in a innghahna Zawni te in lam a pan chho ta thuai a, Tawia pawn reilote han thlek zuiin a chhing zui leh ta riai riai a, Thangse liam chho ta erawh insiam nghal mawlh mawlh a nih laiin tlangaupa rawn lawr hlawl mai a, kan Lalpain pasal tha chu a liam hmain khawngaihin Lalin lamah rawn chho lawk mai teh se a ti e rawn tih takah zawng Thangse pawn Ama thu maia liam nghal vawk vawk chu dik lo deuh a hriain Lalin lam panin a liam chho ta thuai a. Amah maia tawia phuba lak tuma chet chhuah tum a nih vei tehlul nen Lal inah a han lut chu a beisei loh lutukin Khawnbawl te mai bakah pasal tha Huliana ngei mai pawh chu a lo awm tel vang mai a, val upa pawh a lo tuk van tawh a, a la hma hle nang a, Thangse chet khalh an tum hrim hrim a ni tih pawh hi chiang reng. Thangse-a chet chhuah hmain an lo kim thap mai. Chutah Lalpa in lo a kianga thu tura han hui pah hian pasal tha lo hnai teh tia a lo hui laiin pasal tha Huliana Tawia te ho nun chan zirtirtu thin ngei mai pawh chuan nui vur vur chung hian a lo melh a, in lamah tap tawm deuh chawt tawh mah se lang a theihna midangte hlan chhawng tur erawh chuan Thui kal thei tawh lo mah se lang, Tawia te ho hmasawnna tur kawng chu a lo sah kuak thui sak ve hle tawh a. Tun dinhmunah pawh hian Pasaltha Huliana leh Thangse ten zirtirna pe hlak lo se lang, Tawia chauh lo hian hliam an tuar nual ngei ang. Pasaltha Huliana la ngaihthat hmel em em mai hian a thu thluang duai a, vaibel a pak khu tual tual a, a thla A ngam hmel hliah hliah a ni. Thangse rum meng rum al mai chu Lalpa ber chuan han melhin. Khai le pasal tha, eng ang ruahmanna nge i neih kan hre hauh lo va, i ruahmanna tih sukuk sak che pawh kan duh hauh lo. Amaherawh chu keini pawh hian ruahmanna kan lo nei ve a. Kan ruahmanna te insawl a nih ngat zawngin chet kan la ho thei turah kan ngai a, tin kan tlangval te nangin i ho thei hlauh i ho theih hlauh kan beisei bawk a ni. Engtianga hmalak nge i duh ber le? tiin a zawt ta tawng mai a, a zawttuin a zawt thiamin a fin khalh chiang bawk a, Thangse tan pawh han sawi mai tur avang a ni ang. Thangse chuan han ngawih vang vang pah hian lal leh khawnbawl te chu an melh kual a, Hrangliana a nung chunga tawia hmaa ka kaih thlen theih dan kawng a nih phawt chuan eng kawng pawh ni se lang chu chu ka duhthusam a ni tawp mai. Tuman Hrangliana kut min thlak khalh tur a ni lo ang. Tawia ngeiin a lu a laksak tur a ni. Ralrel lam thu zawng kha pasal tha tawn hriat ngah tawh kan kiangah thu a, ka ring tawk khawp mai, a ti fel ta thak mai a. Chutah zawng pasal tha Zahawla chuan ngaihsan hmel fe mai a Thangse chu han melhin Lalin Khaile tia aw neih takah zawng Lalpa kan tlangval te hian chher hriam an an mamawh em em a ni tih tunah pawh a takin a lo lang leh ta. Chuvang tak chuan rammutna hmunah pawh hian an zavai inchhuak selang ka duh. Tawn hriat an nei loh lutuk leh leido kan nei lo lutuk mai hian a tikhawr zo vek in rammut dan pawh An thiam meuh tawh lovin a nia ka rin ni. Eng pawh ni se lang, tun tum chauh lo pawh hi buaina la tawk leh thei kan ni tia thil awmzia han sawi dap dapin khua leh khua anga inbeih burh burhna hian rah tha erawh a chhuah tak tak ngai lo fo thin a. Palai intirh hmasak ni ta sela. Hrangliana leh a chek kawi te chet dan kha an lalpa ngei mai pawhin A lo pawmpui lovin a lo hriatpui miah lo thei bawk. A lo pawmpui ta a nih leh a lo vulin an thlavang a lo hauh ve ngei ang a. Chu chu keini tan erawh thiam chang nihna niin thiam channa rilru nen kan run er tawn tawn tawh mai dawn a ni. Chuvangin tlangval rual te pawn ral do thei tura inring rana an awm theih nan rammutna a liam vek sel ang, inring sa ranin kan awm dawn tho tihna a nih chu. Pasaltha Thangseia duh dan khan inmal beihpuiah cho law law ni rawh se, kawng an hai kaw thei ngei ang tiin aw rawn nei ve ta hmiah mai a. A vanglai pawha duh rum thang a ni bawk a, tunah pawh chu zia chu a la hloh reng reng lo. A ni, chutiang anga kan pasal tha te inlungrual si chuan palai hna chu han thawk te te ila, palai hnung zuitu te erawh inawm hnai hle dawn tihna a nih chu. Tute nge thawk chhuak ta ang? Khawnbawl te zingah khan kei ka kal ange ti thei kan awm em? Pahnih tal kal ni ta sela, a pakhat zawkah chuan keimah ni ta sela tiin a inrin lut ta hmak mai a. Chu veleh khawnbawl te chuan keimah ka kal ange, keimah le tia rawn phar nghal sap sapin an khaw tana pen chhuah zawng an inhuam thak zak hlawm a ni. Thangse chuan, Lalpa, nang zawng i zahawm hle nang a, i lal thutthleng lo luah lum mai mai rih teh. Lalte nena ke pen chhuah hi zawng e, tlangval te kan chet a khawr tlat mai thin a, tin, nasa taka inral bawhna hun a thleng thei. Chutiang ang a lo thlen hunah chuan Lal venhin kan tum luat tukah hian kan che A phet phah ve thei tlat mai a nia. I lu khai tur zawng kan rawn hawn kep ngei ngei ang che. Hrangliana in tih leh a chet kawi te zawng chu khuaah nungdama kaihhawn vek tur ti a, a lo inrawlh leh takah zawng khawnbawl ten rawn tui hnih nghal tliar tliarin kar lovah Lalmuala ralkai thei chin mai ni lo, khaw mipui chu tlangaupa thu zawmin an rawn hnai ta tup tup a. Lalpa ber lah chuan ka kal ve ngei ang ka tia sin le, a la ti ve bal bal reng bawk a. Khuangtuam Lalpa chu a khaw mipui lo pungkhawm hmaah chuan han ding chhuakin, Khaile kan lo punkhawm chhan hi in hre vek a, Tia bul tanin he thil thleng duhawm lo tak mai hian hei kan khual pasal tha pawh kan vangkhua hip thleng nawn leh ta. Kei Khuangtuam lal hian he thil thleng tenawm tak mai leh inngaihnepna nasa tak mai hi ka en liam mai mai dawn reng reng lo va, ka tlangval te hliam petute chungah hian lungawi mai mai lah ka tum hek lo, ka ngawi ral dawn lo bawk. Tia lal thuchhuak chu, lal in thuchhuak chu amah ngei mai chuan sawi zui charh charhin ram mu tura an thawh chhuahna kawngah pawh khual pasal tha Thangse thu ngaichang turte chuan tlangval ho thu an pe loh loh a. He khaw tan hian ke pen He khaw tan hian tunge ke pen chhuak dawn le? He khaw chhan nan hian tunge pen chhuak anga kan nula te thlavang tunge hauh ngam dawn tih a awn chhuah zet zawng e. Ralkai thei chin zawng zawng chu an phar nghal vek mai a. Chutiang ang lalin a han hmuh meuh chuan hmuhnawm a tiin a nui var var mai a. Kan vai chuan kan kal vek thei lovang tih zawng kan chian tlang vek mai kha maw? Inzavai inliam ta ulang, inawm loh chhungin khua hian run tawk ta se lang tia thiam taka thu kharin Val upa kutah chuan a kal tur awm ang chin chu Thlir fel turin a hlan ta thuai a, Val upa buka rawn pen chhuakin a kal tur chin chu a rawn thlang ta nghauh nghauh mai a, mi zathum vel zet mai an thawk chhuak dawn a, tlangval pawn thuah khai chin ngat a ni thawk chhuak dawn ni. An zingah Thangseia a tel dawn vang ni maw? Rammua chhuak nih chu A chuin an inchuh hial zawk kha a ni. Mi huaisen pakhat chauh mai pawh hian huhang an lo ngaihin an mi uap a na a, an mi uapna chu an a muanpui awmzia tarlang chiangtu chu Thangse chauh mai pawh hi ni chiang viau awm e. Mahni in lam theuhah ṭi nghal sung sungin nghah ngai bik nih hlau tak mai hian rammu chhuak tur ten an thuam an khawm sawk sawk a, hmanhmawhin chaw an bar thuai thuai hlawm a, a inbar peih hmasa piang mai tel a, kawchhuah lam panin a tlanin an tlan dawr dawr zel bawk a. An lawmnu te lam an ngaihtuah hman tawh lo. Phurna leh chakna in a deng nawn awn awn hi ni ber. Thangse a liam tur pawh Zawni te unau leh Sangkhumi te unau in rawn thlah zuiin fimkhur tur chuan an chah ve mawlh mawlh mai. Khawnbawl Chama leh Khawnbawl Muanga ten hma hruai zui nghal par parin Thangseia an kiangah kal a, ngawi reng hian a kal ding nalh nalh mai a. A thian neih ve chhun Tawite pathum tunan awm lo kher kher mai bawk nen Valupain a han be leh zauh zauh thin tih loh chu an zah deuh nge tlangval te ho lah chuan an be ngam lo mai an be ngam mai lo ni hian a lang a, ani lah chuan a tuama chu be hmasa ta nge a ti lem hlei lo va. An kal hma a Tawia a han tlawh kawi zawk kha Tawia a lo la mu reng mai a han hmu nen khan a thinurna chu chhungrilah hian a so hian a so bulh bulh mai a. Amaherawh chu Pasaltha zatin hawl a kal tlang a, zirtirna dawng tha em em mai Thangsean a thinurna chu hneh let tumin a bei ngar ngar thung a. Kan thinur lai ber hi tluk kan awlsam lai ber a ni ti a, zatin Hawlan a thluak dah fim fo tura vawi tam a fuihna tunah zawng a takin a hmang tangkai tan ta. Hetih lai hian Dila leh Tawna te kha erawh zan an han hmang liam a, a tuk lama khaw lam pan leh mai tura an inngaih laiin Zalbuk lamah Thangsean buh zema a la khung kim hman loh thu chu an hre fuh ta tlat mai a, a ni ber a liam tawh a, engti kawng hawi zawng maiin kan nang hman tawh dawn chuang lo tih an thian tuna rel zuiin a tuk chu an han cham a, thahnem ngai tak maia buh chu phurhpui ngat ngatin chawhnu herah chuan an zo fel than mai bawk a. Zan te hlim tak mai a hmang liam leiin chenpui phei chu an han chhaih fiam a, an han chhaih nui nasa thin khawp a, keirawl nuih duh rual lek a lo ni bawk nen a beng thawr thawr zel a. Dila leh Tawna pawn an hlimpuiin an ngaina tak zet zet a ni. A tuk khawvarah erawh hmanhmawhin khaw lam an rawn pan leh vang vang thung. Thangse te ho pawh karah zan hnih riah a ngai a ni tih an hriat chian em em na nena ri vut vut lem lova hma lam pan zelin thawm dim thawm dim turin an inhrilh hran lem lo nang a, a tuh mai pawh chuan thawm dim chu an tum ve vek nang a, mi zathum bawr vel thawm zawng a thup sen tak tak lova ni. A ni khatnaah zawng an khaw ramri lui an inpal thleng hram a, chutah chuan innghat thupin zan hun an hmang liam a, eirelna velah leh buk sualna velah te pasaltha Thangse chet han lak tum ve chu tlangval hoten an phal aw zawng lo, an nek sawn zung zung mai a. Thangse pawh nuam ti lo tak chung hian Khawnbawl Pu Muanga te kiangah chuan thut hmun a rem ve ta nge nge kha a ni. A tuk khua a var a, nileng mai a kal leh ngat ngat in zan an hmang liam a. A tuk chawhma an han kal leh meuh chuan sul atang reng rengin khua an hlat tawh vak lo tih chiang taka a hriat theih tawh nghal avangin Thangse chuan Val upa Buka chu han huiin, Heta tang hian khuai hi engtiang a hla nge la ni ang aw? a han ti thum dat dat a. Val upa chu han ngawi vang vangin. Hmeichhe chawhma kal awm ve lai chu la ni awm e a, a tih takah zawng Thangsena buk khum nghat nghat a, a tha e, hetah hian i innghat ang u. Zing karah zing thang tak maia khaw mipuite thawh hmain kan tan hmun tur kan rem fel anga luhchilh thei turin kan inbuatsaih ang. Kan luhchilh hmain khua hi kan hual bet hmasa zet dawn tihna a nih chu. Lalin thu min chah ang khan a khua khua anga insam nghal mai lovin inmal beihna hmunah zuan luhpuiah kan cho zet tur a ni tiin awn nei dap dap mai a. Lui kawr an chawlhna lai chuan a lo hnaih kher kher bawk nen chulai hmunah chuan Chawl muang turin an mawng an hung ta sap sap a, na takin mei pawn nun hluah ngam tawh lo. A khu a hlawmin a chhuak ang tih an hlau a, changel hnaihin tlangval pali velin an zap kiang ngar ngar tawh bawk. Thangse leh val upa bakah Zawrin Nutapa Ruma chu hruai telin Bialpui khua chu bih tum hian an che chhuak zui ta thuai a. Ni a nem a, uluk tawpa han thlet kual vel ngat ngatin khawdai Thangsean an fang kual zung zung a. Ral atanga thlir mai pawhin khaw mipui lah chuan muang siai mai ni hian a lang a. Ral lo hnai thei awm awm hian an ring tlat lo niin a lang. Thangseia chuan Hrangliana te ho kha an vangkhuaah hian an haw tlang nghal a ni lo, an haw tlang nghal, an haw tlang nghal lo a ni mai thei a. Eng pawh chu ni se lang, haw tlang nghal pawh ni se, an lal hnenah hian an buaina thu kha an zep tihna pawh a ni thei tho. Eng pawh ni rawh se. An lo la kir lo va, an lo la thang bo a nih pawhin he khuaah hian ka nghak thleng khawp ang, kum cham a tul a nih pawhin ka cham ngei ang tiin mitmeng sen ram chung hian Bialpui khua chu a thlir ta veng veng mai le. Umm. Nizan lam ai chuan kan pen thui ta dawt mai. Tikhan zanin atan chuan i duh tawk ve leh phawt ang aw.